Chibai ule umm dual video kan ti ve chhin anga hei tunah hian champhai mual nuam tlangah ka awm mek a khu khu tak kan hnung ami khu kan nu ania lo bye bye lawk teh a nu lo bye bye lawk teh a nu Malian a nu lo bye bye lawk teh le lo bye bye lawk teh umm umm dual video kan ti ve chhin anih hi umm. Champhai mual nuam tlang kan fang ang ti hian ka comment nghal mai ang a manager ka zuam hrethiam ula khulai lo lang khu Champhai Zote road a ni a hete kal zel khi Champhai panna kawng zel a ni a kawng a tha khawp mai a a nuam a umm hei nichina kan sawi tawh angin hna sin a lo par a ahh a hmuh nawm khawp mai a a mawi a hei hna sin par heng hi in hmuh ve kan chak a saw saw lai Champhai phai leh te pawh saw in hmuh ka ring a khi chhum. Van a fai lo a ih chhum a dum khuih mai a ka han hawi deuh ang a umm he lampang hi ehh ni tlakna lampang ania khi ni tla turin chhu ni zung a rawn kap eng sut bawk a tiang chu a ni a kan hawi chho leh ang a he lampangah hian tikhian khi khi umm champhai mual nuam tlang chho zel a ni a an chho chhin dawn a ni aw a kawng hi a chho ve ngat ngat a hnung lampang khu chu in hmuh ka ring a khu khutiang khu a ni a nuam khawp mai a umm kan kal zel anga mual nuam tlang kan pan chho mek a a tlang chhip thaw lian duh khawp mai a hun hma hi fai ang reng a hei lenna nuam tak a ni. Nula tlangval tan te pawh len theih a ni a umm chutiang chuan ka han fang vel lang a thli hi a tam khawp mai a tawng hi fiah lo mai thei a min lo hrethiam ula a fiah tawk lo nih chu min hrethiam ula hei he khi lai tlang khi lai tlang ban awmna khi chu kan thleng chho lo mai ang a ka inher anga champhai leilet kan en leh dawn a ni. Awle saw ti laia khua lo lang saw champhai zo te a ni a tichuan sawn saw lai phai kin atang sawn tin ei let hi a tlar thla put mai a mi hrang hrang ta a nia hei thlam a lang a tute ta nge tih chu kan sawi seng lo vang a umm a mawi khawp mai. Champhai leh let zawl a ni a a lang kim thei lo deuh va ka cover thei ang ang chin chin in ka cover anga saw saw ti sawn a mawi a ni sawng saw Champhai leh let zawl a ni a tin kan let thlang a khu khu ti laia inah khuan kan nu kha thu a ni a nuam khawp mai ahh. Ka tawng hi fiah ang em ka hre lova thli hi a thaw deuh thin a chungah chuan hrethiamna ka rawn dil a vawiin chu hei nimin min lehkha ni 27 kha ka birthday a ni a kan chhuak hman lova kan buai a chhungkaw thilah eee kan nuin vawiinah pawh hian i chhuak hram teh ang ti tlai lamah khan han chhuak a ni a hei. Tunah hian darli a pel tawh a tlai chaw ei ngai loin thil kan ei puar sa vek a ti hian kan haw anga kan inkhawm mai dawn a chumi hma chuan in hmuh vel duh ka ring a champhai leh let zawl te bakah champhai khawpui lan dan hrang hrang te han ti ila champhai khawpui tak chu lang lo ni hi ih kan rawn ti lang a khi khi ti laia in lo lang chapel lo lang te khi Synod Rescue Home. Champhai branch a ni a, umm Champhai khawpui chhunga Presbyterian kohhran hrang hrangin Pastor bial hrang hrang tena kan enkawl a ni a, a nuam khawp mai khilai hmun pawh hi kan la fang tur a ngai ila a tha awm e, umm hei tihian ka let thla leh a, haw lampang zai kan rel dawn tawng a tunah hian tlai dar li leh tih a in tawh a ehh kan haw dawn hnai tawh ang khu ti laiah khuan a lang chiah lo a ka zoom thiam chiah lo a tuna ka thlalak danah hian a zoom na hi khawilai nge awm ka hre lo va ka khawih risk ngam rih si lo a ka la zir chawp zel a ehh chuvang chuanin nu hrethiam ula feh loh deuh pawhin khu khu laiah khuan. Hnah sin lo par vul chuk mai a ni. Engpawh ni sela chhuk lam zai kan rel dawn anga kan chhuk pahin hnah sin par te hi ka lo cover thla dawn a ni. Tihian kan nu awmna kha ka pan leh mek a, vawiinah hian kan nuin eitur chi hrang hrang min eng lova kan puar khawp mai a kan lawm a, ka birthday min lawm sakna ah pawh hian lawmthu ka sawi ni sela tha awm e. Umm sawlai pangpar saw kan la deuh lawk ang e mawi khawp mai hei helai te hi hnah sin par alo hnah sin par eng bik te saw inhmung a a par a sandal te ahh a var te kar ah saw a eng a rawn lang chiai mai a a mawi khawp mai umm tin an kal zel ang a kan nu thutna kha kan la leng a kan nu hian kan nu in tunah alo bye bye dawn a ni kan nu in alo bye bye dawn a le lo hawi rawh le lo bye bye rawh le tin kan nu saw kan pan phei zel a ni keimah pawh ka lang ve a umm a nuam khawp mai umm le kan nu hian thil tlem te sawi ve sela kan chhuak ta dawn a ni. Kan ka pasal chhan te a channel te in lo ngaihhlut sak thin avangin ka lawm em em a chuanin khawngaihin khawngaih takin a channel chhan te Matthew a pa tinreng bawm tih kha in lo sub zui zel a in lo like a in lo comment sak thin turin in khawngaihna ka rawn dil sak a ah a content te hi midang angin ala. Fuh vak lo mai thei amaherawh chu a ti ve chang chang a nia. Lai kungah pawh kan check zel ang. Awle, ka lawm e. A thawnthu ngaih e kan sawi leh lawk duh chu a thawnthu ziah tlawm te te in lo ngaihhlut sak thin avangin kan lawm em em a. Chuvang chuanin a channel lo subscriber subscriber tu zawng zawng chungah khan lawmthu ka rawn sawi nawn leh a. I a hmel te hi tha ania hei. Awle, tawngkam a thiam lutuk bik lo a, kan duh tawk phawt ang a. Chuvang chuan inkhawngaihna avanga hei subscriber te lo hmu ve zel a, kan ka lawmpui em em ania, chuan nangni pawn inkhawngaihna inkhawngaihna ka rawn dil sak leh nawn leh a, i lo subscriber te pawh lo hmuh sak ve zel ula. Content tha deuh deuh te pawh nakinah te chuan a rawn ti ve thei tur ah ngai ila. Nia nia. Chuvang chuan hei vawiin hi i a birthday ni kha i kan chhuak hman lo a, keimahni chhungkaw lamah harsatna te kan han nei ve neuh neuh a, amaherawh chu vawiin te hei nupa hun hmanna tur i tle i rilru te han ti zalen vei la han chawl vei la kan tia ti hianin ih phaiah te kan leng thla a ahh nupa hun rei lo te chhung pawh ni se hman han hman te hi a nuam ve a ih hlim taka awm te hi a nuam ve khawp mai khati hria nupa nih tawh chuan chu chu ih hre ve mai mai ula ih engemaw tawngkam hi ka thiam vak lo a kan duh tawk phawt mai ang aw tihian kan haw thla dawn anga. I hnah hrin par kan lo la leh dawn nia aw kan duh tawk phawt ka lai ka chu umm tunah hian kan lirthei dahna kan pan thla dawn a kan hawng dawn a ni tuna saw sawt a saw kan nu lo lang a aw aw tihian kan kal ang a hnah hrin par hi rawn cover ka duh vangin ka la off lo va kan nu hi tawngkam hi a thiam lutuk lo va kei pawn ka thiam lutuk chuang lo va amaherawhchu a thusawi te kha min lo ngaihthlak sak hram hram tur khan kan han ngen cheuh a ni. Hei a mawi khawp mai khu khu lai khu hnah chin par a lang tan a ka hnungah khi ka nu chu a lang det det a nih khi khu lai khuan lirthei kan dah ve a chumi chu kan pan thla dawn a hnah sin par chu in hmuh ka ring tikhuan a mawi reuh khawp mai hnah sin par a var te a sen te khu lai mi khu chu a eng khu chu derhken niin ka hria a lang lo maithei e derhken a ni chuang lo hnah sin tho a nih hi aw a eng chi tho a nih hi a ti hian hnah sin par a mawi a ni lo kal ve ula a hmunah hian aw nula te han ding sela thla han la sela a tha tur hi a nia aw a mawi khawp mai umm tunah hian hei kan kan nupain Kan chhuk thla dat dat a, kawng hi tha vak lo a, kan nu phei chu kal hlei thei lo nih hi. Hnah sin par saw saw in hmuh ang sawn sawn saw hnah sin par vek a ni a, a mawi khawp mai, a mawi khawp mai kan inher deuh hret ang a, Ka vei lamah hian a la awm tho vangin in hmuh ve leh atan ka awih it a. Umm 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 hei hei saw hnah sin par a mawi a mawi ching cheng khawp mai. Hla phuah thiam chu ni ila aw hnah sin par tih te pawh in hla kan phuah ve mai thei a. Kan thiam si lo an phuah lo mai niang chu. Aw le vawiin ni tana kan hun hman theih chu khati zawng kha ni sela. Khawngaihin kan nu sawi ang khan ka channel te min lo thlir sak a, subscribe te min lo tih sak a, like, share, comment te min lo tih sak tur khan khawngaihin ka rawn dil chauh a. Tin, 50k kan tlin hunah give away kan siam dawn a. Chu bakah chuan entia kan tih ang aw thawnthu lampang khan sawi lawk thawnthu lampang sawi lawk ila Laikunga session one a tawp rual hian kan chhunzawm leh hmain thawnthu dang te pawh ka puah hman tur a ngai ila ngaihnawm tak eh ai min lo ngaihhlut sak tu tena a induhthlan fiamthu a ni emaw detective lam a ni emaw crime lampang a ni emaw pasal tha a ni emaw induhthlan kha ka ziak tur a ngai ila tha awm e umm le. Tiang an duh tawk anga in za vaiin mang tha vek ule.